Awle, thlirtute chibai ka buk leh vek cheu a, tu tumah chuanin David-a chungchang thu thar kan dah leh dawn a, kan thlir ho leh dawn a ni. Tu tuma mi hi a thupui rawn dah dan atang hian ka hmuh tir phei kha chuan ehele a ni dawn a mi ka ti nghal a ni. Chu chu enge kan tih chuan David-a nu khan dawt a sawi char char tih lampang kha thupui a rawn hmang tlat mai a, umm hei kan react chho dawn a ni. Dikna in hmun a chan hma chu dikna maw? Dikna tak tak a din chan hma chu kan riak zel ang kan tih ang khan kan ti chho leh dawn a ni. David-a nu khan dawt a sawi char char a rawn ti tlat mai a, hei hi TLR te vlog ah khan a rawn dah i lo subscribe sak vek dawn nia tih kha ka rawn sawi lai a ni. Engpawh ni se kan lo chil chho nghal ang. A hmasain kum thar chibai ka buk vek cheu a, hei David-a thihna chungchangah boruak a la reh hlei thei lo va, nitin youtube ah Khami chanchin ngaichang reng reng a awm te kan awm a, tin video pawh nitin hmuh tur a la awm a ni a tih theih awm e. Chutiang vel chuanin he thihna hianin A lo theih lo kha kha chu. Em em a mi rilru a tina em em a ni. Chumi lai chuanin hei nimin lamah yma Branch ten thuchhuah an rawn nei ve ta a, hemi thuchhuah hi reaction video te an awm tawh a, an thuchhuah erawh chu kan hre deuh vek tawng a, kan chhiar lo ang a, amaherawh chu hemi point pathumnaah hianin ih damdawiin panpui a nih hnuah mihring a lo chang zo ta lo a ni, vanduaina lo thleng hi pawi kan tiin lusun chhungte kan tawrhpui tak zet a ni tiin thun rawn chhuah A hetah hianin hei damdawiin panpui a nih hnuah mihring a lo chang zo ta lo a ni tia David-a nun kawmnaah khanin khami damdawiin an pan hma khanin a fapa kha a awm tawh lo, a awm tawh loh thu kha a sawi a ni. Pu Vana Special Report-ah te leh a nu an kawmna YouTube channel hmun hrang hrangah kan hmuh ang khanin a nu khanin a sawi kha maw. Tah hianin yma hianin a nu hi Uaime thuchhuah leh a nu thusawi kha a inmil ta lo a, Uaime hianin thu dik zawk an post nge thu dik lo zawk an post, a nu kha dawt sawiah an rawn puh ta mai em ni tih te rilruah chuan a awm thei awm e. Engpawh ni sela khami kha chu han kal kan ta ila. Hei khami chungchangah khanin Pu Hriata Chhangte hianin thu leh hla rawn nei ve leh a, tunah hian kan chhi. Aw khalai airfield A bik takin yma hruaitute thuchhuak leh David-a nu thusawi in ang lo tih lai hi chu a dik a ni. Mi tam takin an buaina a ni a, chutih rualin tam takin David-a nu an tan zual phah hle bawk a ni a. Airfield yma hruaitute tan an awm lai khan an thu rawn chhuah awih lo tam tak an awm ve bawk a ni. Amaherawhchu yma khaw pakhat yma meuhina thu belhchian dawl lo Ang chi rawn chhuah thu kha chu a awm a awm dawn lo a ni tih kha chu a rin theih a ni. Yma kan hriat dan atang chuan amaherawh chu David-a nu pawh hianin dawt dawt a lo sawi kher lo tih kha tam takin a an rin dan a ni mek bawk a ni. Chuvang chuanin he thil hi a ngaihtuahna pui tak tak hman a ngai a ni. Kan ngaithla zel ang. Biar anga kan react anga a sawi belh deuh te pawh kan nei awm e. Chungte chu chhiar zawh lamah kan sawi dawn nia. Hriata chhangte a mawl thlak hle in ka hria. Mawl taka an thil tihsual mipui hmaa official taka an rawn inpuanna a ni ringawt alawm le. Mizoram mipuite hian David-a te thian dunin Pastor sum an ruk leh ruk loh lam aiin Kum puan duty in ti hovin David-a te thian dun in lo sawp piai va tui ta vel lutuk a, David-a'n nunna hlu tak a chan phah ta kha kan thupui ber zawk leh khatia lo sawi sa over hle tu te kha kan dem hle che zawk a ni tih lam biah thu case a ni kan buaipui luai luai hi. David-a te thian dun khan pawisa an lo ru ve tawh thin emaw, drugs addict an ni emaw, khami tum khan tu pawisa pawh Cheng khat emaw, cheng nuaih za pawh lo ru mah se, kum puan duty te khan chuti fak ava thinlung leh tih tak meuha diriam leh rap hrual nasa a, nunna hial pawh chan phah a vuak theihna kha dan hnuaia inneih loh laia in che over ta hret kha che over hret kan lo ti tlang mai zawk a ni, tih tawh loh ni se tiin kan lo tlang au sup sup a ni ber mai. Inthuchhuah paragraph pathumnaah phei hi chuan David-a te thian dun in lo hmuhsit leh diriam zia in rawn inpuang ta thung daih a, tute nge maw in nih bik le, lo sawi satu te hi le, chuti em a felfai chu in ni bik dawn em ni? Kan han inphen darh ve leh thung dawn em ni zawk? In lo cho ru viau zawk em ni? Dan anga in mi rinhlelh te chu FIR hmanga inbialtu Police Station hnena pek fel maiin David-a kha khatia a na tuar zo lova a unconscious thleng in nghah chhuah thu in han tarlang leh ta nghal a. Chu chu thiam thusawina ang zia zangin in la ngai zui emaw ni? In intimual pho chiang kuang leh zual mai mai a ni, zia teh u. Hmasawn theih dan tawh zawk te lo sawi ho teh u. Chu chu a Mizo Kristian em em zawk ang. Tin, in ti teh chawk a, kum puan. Aw, sawi leh lawk ang, Pu Hriata Chhangte, Pu Hriata Chhangte hi tun issue ni lo, hetah thil eng eng emaw incident ang chiah hianin a lo tangkai viau zel tawh a, huaisen bawk si, dan hre bawk si, hetiang chi hi a zep loh chuanin mi zawng zawngin haters ei lo tu kan nei vek a, Pu Hriata Chhangte pawn ei lo tu leh haw tu a nei ve tho a ni. Amaherawh chu a tul hunah huai takin a rawn tawng chhuak thin a ni a, hei hi a ngaihsan awm ka tihna a nia, tuna rawn sawi chinah pawh khan a chiang ngawih ngawih a ni. Rinhlelh dawp atanga nunna channa an thleng chho hi thil inbuk lo maw, thil inmil lo lutuk ang pawh khan a ngaih thei a ni. Chuvang chuan a pawi vawng vawng hle mai a, David-a nute lampang pawn A tawp thleng, a tawp thleng kan bei zel dawn an ti ve rum rut bawk a ni. Engpawh ni se kan ngaithla zel ang. Member ni ve lo, khawtlang hruaitu ni ve ngai lo Mizo Kristian te hian he kan Mizoram leh hnam damna, hriselna leh ruihhlo dona kawngah hian kan tang nep bik lo a nia. Mahni phak tawkin kan ram leh hnam kan hmangaih ve vek tih hi i pawm tlang ang u. Hmangaih nasa zual bik bik anga inlantir tum vel hi A tribal kuh thlak leh zual. Eng pawh ni se David-a in lo sawp hlumna case lungrun thlak tak hian kan ram leh hnam hi dan ang taka dikna kalpui nasat leh zual phah hlauh nan kan hman chuan David-a thihna hi malsawmna a ni thei mial mahna tiin a tuarpuitute kan inhnem ve thung mai zawk a ni. Tin, kan tlawm ngai a, khawtlang rorelna leh vawnhimna lama duty kan nih pawhin fimkhur taka Mizo anga inhmangaihna leh inkher tawnna nen kan inzilhau melh melh chho zel tura ngai zawk ta ila em em a, tih chin erawh thleng tawh lo hram se, mi ini chunga an tih i duh angin mi chungah pawh ti ve rawh tih a nih kha. Tunah David-a case hi Mizoram Police-in Khun khan takin dan ang takin an kalpui mek a, rinhlelh te charge sheet felna hun danin a pek ni sawmruk em pawh a la zo lova, police investigation pui thei zawng ni lova mahni ngaihdan buluk tak tak lo au chhuahpui ve chiam chiam hi i insum ve det tawh ang u, a matlap lo tlat hei a matlap a tih chu Hindi a nia, awmzia maw awmzia. A awmzia lo tlat tihna a nih chu. Pathianin a hmangaih zual bik, a voh bik ho te, kan hmeithai chhungkaw ho phei chu Mizo Kristian tak pawhin i dim leh zual zawk ang u khai. Mizo zingah tute mah han indiriam a, han inhmusit ve luk lak tur kan awm loh hi. Mizoram leh hnamin hrisel takin hma kan sawn zel dawn tiin Pu Hriata Chhangte hianin khami Branch yma thu chhuah kha tianin a rawn react a ni ti teh ngawt tunlai tawng takin. Tichuanin tianlaia Pu Hriatan paragraph pathumna sawi hi han en taila sub number three hi nia. Hetia dawt a sawi kual reng avang leh mi pawi a khawih tam tawh avangin VDP office ah hian David-a hi call zui a ni ta a. Hun eng emaw ti hnuah unconscious in a awmin damdawiin panpui a nih hnuah mihring a lo chang zo ta lo ni tia Pu Hriatan a paragraph pathumna tih hi hemi point number three hi nih ka ring a hei a rawn thai sen bawk a a khawi lai tak hi nge aw in hmuhsit zia a rawn tih hi ni ta ang hetia dawt a sawi kual reng avang leh mi pawi a khawih tam tawh avangin VD VDP office ah hianin David a hi call zui a ni ta a tih lai hi ni turah kan ngai a amaherawh chu lai tak hi chu ahh an hmuhsit leh diriam na lam a ni dawn mawn le ka ti. Helai bik tak hi chu. Mi pawi a khawih tam tawh vangin tih lai te pawh kha a ni ve thei tho mai a, umm Pu Hriat tana an hmuhsit nan tih lanna rawh tih lai kha chu khalai kha chu a ni lo kha chuanin a dang lai taka han point out tur kha a awm vak lo a ni, engpawh ni se. Ahh an hmuhsit leh diriam na lam a ni dawn mawn le ka ti. Helai bik tak hi chu ah khami a history kha a rawn sawi an rawn sawi ve a ni mai a, a chhan chu David-a nu ngei pawh an kawmnaah khanin kan fapa hi fel bik lo a chuti kha ti ti lam khan a chhuah tho a. Khami kha i VDP lampang hianin a ka tih yma lampang zawk hianin an rawn sawi ve ni maiah ka ngai a, inhmuhsitna leh diriamna lam chu a ni chiah loin ka hria keimah chuanin. Tichuanin hei David-a thihna chungchangah hianin i Mizoram mipui a luah hneh em em a, vawiin thleng hianin YouTube ah te Facebook ah WhatsApp thleng te pawn a niang David-a chanchin update hi a chan hian kan chang thup hi a ni ber mai a. Tiang chuanin i David-a hi mipui lainat a hlawh em em a, amah lainat nan a ralna sum pawh tam tak an thawhkhawm a ni tih kan hria a. Chutiang chu nia chumi karah chuanin i mahni thiam thu emaw a pawl anga rawn la chhuah kha la ip hram hram chu a thain ka hria keimah pawh hianin hun rei tak hnuah chuanin an rawn chhuah tho a marawh chu heti lo lam zawng deuh hlek a rawn chhuah ta seng chuanin ti em em hian an thu chhuah hi i mi sawisel a hlawh lo anga a theih hram chuan la chhuah lo zawk se ka tia keimah chuanin a chu chu mimal ngaihdan a nia tunah chuanin pastor emaw VDPYMA khanin i eng ang pawn thu rawn chhuah se Zoram mipuite khanin David-a lam kha an la tan char char dawn ni. Aw chuvang chuanin tunah rih chuanin a tute tan pawh i ngawih kha a finthlak rihin ka hria. Eng pawh ni sela nia kan hriat hnuhnun ber kha i mi pasarih ni tain ka hria an man tawh tih kha a nia kha bak kha i chanchin hi hriat zui tur hi a awm rih lo a hmalakna chu a kal zel niin a hriat a ah David-a nu sawi ang khanin mi sawm panga atanga 20 bawr vel kha khami i VDP office ah khan an awm tih kha a nia an man hma bak te pawh an la man chho zel turah ngai ta ila a tha awm e a he thihna a inhnam zawih zawng zawng te hi Dan anga hremna an hmuh ngei theih nan Zoram mipuite Aw, a dik a ni. Zoram mipuite hian dikna ding chang rawh se tia inthurual taka kan awm angai a, David-a ten lo dik emaw dik lo emaw hetah side B lampang kan tih te an dik zawk a nih pawn a dik zawk a te kha a tawpah an ding chang mai tur a ni. Chuan hetiangah hianin side nei rana thu chhuah ang chi te A tha lo tih kan hriat vek kha. Chuvangin a vawhlumtute kha chu engti kawng maiin an thiam lo tih kha chu a pawm vek. Amaherawh chu David-a nuin dawt a lo sawi hnem hle mai a tia dem letna ang chi kha a awm tawh suh se tih tawp theih a ni lo. Amaherawh chu thil uluk takin ngaihtuah ila dawt a ni em tih te proof phawt zel ila chuan kan sawi chauh dawn nia tih kha ka rawn sawi leh a ni. Engpawh ni se enge in hmuh dan kha in lo sawi ve leh hrim hrim dawn nia.